Mizokar Bazaar YouTube channel thil tu te tun video a chuanin Mahabaleshwara I strawberry te chana te factory le an resort ni bok te le an outlet ni bok chung vel chokan fan pui don cheu ni hi ti hian Mahabaleshwara khan distributor meet kan nei ta em te kho khan ti chuan basin mi a hruai zela ti chuanin tun hen strawberry mun puya kan kal don ni hi hian chu thlame ka khi taken ki wax museum ti te po mani hi hetlai mun hi an khopia khochung ni silo khopon dewa ai vai ti hlim ve na mun an resort velte ania hanglai mun ai mi pui tam takan pung khom thina hei ke ni po kan chu thlave do ni hi mun hi lo zau thading ding khop maya strawberry huan strawberry li ran lo chinga hanglai mun a hian khopui tot boruak le traffic jam te tlansanin hanglai mun a hianin an lo hoi khothongin an lo valeng ve thina lo ni a ti hian ke ni po kan omna turbi kan table big car reservation an siam sa kha khoi lai mun nge ni ti velten kan soya le kanom dan turte kan discuss vela ti chuan ta hen entry lo oma hetlai mun a hian kan lu thlak che hian strawberry en lo sem hal mola an thar ania henglai farmer teu hian ero no ti mola thlonin kan eya a thum zia le tui zia kha lo show off ve kha an cha kani ti chuan kan tema du tokin kan eya lo thum tui ngang mai sian lo thar lim te lo ni box si wangin man hlai ani lo thlak khop mai hian thing kung zong a te po hianin strawberry kung ni lo ma se strawberry lemte an lo khaya hian strawberry le ngot mai do ni he thei achina piang strawberry ve kan mai de hian an fang kola pak nuam takani hal tel bukan man an kan kal na huna hi hian kop zo ke grass te lo ma no pang te an hruaya tin restaurant thatak tak te lo om sa boka amun hi athing thonuam box sia tin khopui nun han tlan san nan chuan anin ti mu viau don ni pon alang henglain restaurant lo oma strawberry lam kherei du lo tan kon pizza te nia mo burger te nia mo chicken lam te nia mo ikhan du han order thei lo oma ti chuanin mi sang an kal khom thin lai hmuna hianin table sang oma tin ei tu sang order tu rom boka tian smart dewa smartphone ang maya han khoya ei tu an order mai thina te po omani he ei turan order zaya athenin he tama hianin tha ten lo la henglai hemi puin local khoma an lo thua thian ei tu sang an lo e hun thon an lo mong tin ni he ka thian te po than lo la zai me so tama so pakhat lo in post lai make lo in selfie make boka pakhat nuwa man ti ve na sa ni e ta be kan thlir vele sinang kan thian te po lo in post le na sa khai strawberry hian tam khopa mi amaya kan mu thei phak kin phak zong strawberry huan katani turu khope ne kina in chungdom atang kan thlir le tura ngai gaila ian garden te pon nei ngala ni hi strawberry lem ten khai wei furmaya he tama hianin keini tam big he tai chungzol hian lo reserve lo ni a ti chuan kan lon chho ve lenga he lai mun atang hian strawberry huan te po kan mu chiang le thei zual zok kenarin oma kan thlir vel chin don ni tamen tha la ho le ngum hiang an lo ti la le khot mayang thla ti chuanin khu lai kan mu thei zong khu strawberry huan ka tangi khu an lo thar mola an ching mola an lo seng mol boka chuan an seng sa kha an lo zuar mol boka tu strawberry le a thum tui na samai se heng la strawberry hi lo lim gan ei box sia tui ve tak chu ni ti chuan he tama hianin refreshment na ron thlenga pizza in pot fan le hlong ngoi an tian pot fan le don nei pizza slice sa veka fan lenga hian pizza kan ei zo hianin strawberry ice cream ei le tu ten la ti le strawberry ice cream te kan ei lenga cream tui me chung henan da anoi kon strawberry thum tha me zai sa veka ne lo om boka ti hian strawberry ice cream an tia na fresh rem khop mai zai hlim siam hlim veka ne tui takani tui tak strawberry ice cream an ei le don ni hi strawberry fresh hi ka ei mi zen lo ka ei tak view po hi ka thangai lo ei dun tum strawberry meu chu a fresh tha box ya thum tui box ya tui nai box ya kan hop ve ta tak mai ni hei a to non the na ti le ngala a to non pola te kan tang le ta sama strawberry hi lo ei thei viau mai tui le ani ya no man te kan chen te pon ei ti anin an pak ve hi kan fang kol lenga pang par chi sang te an lo partir ve boka thingkung sang strawberry lem lo wai fur boka tian an thalai te pon hetlai hunai hun thol lo mang ve thina ni weekend ten local ve thina tin music ngai thak na mun te
tin tui kho thlan en na mun te le restaurant te thil chi sang sang la hian in an lo da ani in vel hi hun thol nein nuam te takin an lo va phang ve thin hlom ani hi ai pangpar te poeng pangpar nge ni ka hre hlom lo a moi chu moi ve viau hlom mai strawberry theme deuh veken an cheia an hun ma hrim hrim hi he tilama hian hei tui chik zer zer te lo oma na mun poti dai khop mai heng lai vel phe chuanin khai nam dang ho pon thla lo na sa ni hi ti chuanin ka thian point he tlama hen kal chhuang ati man mo ta ke min hroi chhuwa an zui ve mul boka gen hi tama khian chocolate strawberry tanga siam chhuwa sang te an lo zuar ani oma tu le fa te hon sak tu mani ome ni po hian join kan zui chhuwa eng chocolate nge ni gan en kwal vel don ni bazar na hun thatak kan ngal don ni hei thil sang an lo leya shopping mall ang deuh mai ni tel boka ni hi strawberry so a thona e ni boka an lo lamol bol ni so bidang point chuan tlama hian hei chocolate an lo khaya a then pe chu kuwa ang deuh te an lo siam ani strawberry pan an tia chuan chocolate pan ten tia engi ni pu ka hre ve che lo ge pe chuan soi fia thei vek chu ka chak hle mai ta hian alo ngai hlu yang hei alo leimol mol hlom mai kam tak kan khai ho hlom ani heng lai hmuna hian heng hian factory outlet ania factory price in an zuar box ya hei man hla ti takin thlang noi mai ni ei ka thian te pon an thlang uluk khop mai ta hian lei no la tin kan lei tur te po hi ei chin an phal vekat hian ei chin ula an ti kan ei china kan ei chin kha tui kan ti zong kha an va zong in kan va lei ve le mai don ni trial kha thei ve kan ni te sa kan eya jon tui kan ti piang kha mazana chocolate ti ni heng lai mi ho hi man hla khop mai an the te pon man hla te hi a combo pe ka lei thei te po ma te sang kha mun khara lo pek kho ma chu combo lei thei te po ma hian chocolate pan te strawberry pan te chocolate sang milk chocolate milk and honey milk and strawberry tam lu tuk ka hre ve seng lo ti chu kan bazar zo chu ta hianin kai mukhom le a kai mukhom zo nu hian ta hin event nge mon lo nei ve dio me so tilama so an lo ri chang maya music nen an lam hoi mo ka ti ma sen lo lam hoi lo nge mon lo ti don ni lai muni mela viram mela kal te pokan ang khop mai ta hian ngi anthurian festival kal te pokan ang ani hi mole thiam thilan lo show ni o me heng lai mura hian so ta sonin nge ni alu an lo da alu so tin ngen ti don ni than lo la mola thenin hei heng lai ve la hian thiam thil show vel te an lo en ani hi ngun nam kan ti mai don nge chem kan ti so gon zoi mai lek lam har tur kha an vai vir papa alu na juk chok de umak ani a chema so azoi wang so nin vai dik har don view mai virvel chung sia satia alu va kat te umak phak the so an so chu ni ber hel ko tan lo veng dur boka than ti som le ma hi mi dang pon anu am ve mai le mai hun tholan man nan chuan hei heng lai hun vel hi ti chuanin an pa ka chu kan chua san don to strawberry pa ka chu ki wax museum te ki tlo cha kom phok me ma se kan hun man da nei dang si lowa wax mang hianin mishing lem te tak ang deuh in an siam thina chung ve chu khen ken wax museum an omani ken heng la hen hokar ang deuh type in strawberry tharlam an thar hlima kha an lo chop teu me achin ro an lo ti mol boka achin hin chau maya heng lai ve la hian strawberry tharlam thlum tui tak lei tur ro omani ti chuanin strawberry huan kan fan na chu ti khan kan lo du tok le don to khai ho ten hlom na sa khop ai kan thian te pon hei an khai ho chocolate ten khai ho strawberry ten khai ho an chung le kwa te tan an hon sak gon ni hi fresh thlom box ya factory being strawberry huan mi nge an leya an chocolate siam te nen ba sa kan lut le zar don ni ti hian tun trum kan jin chu mu ngai lo le ton ngai lo kan muwa kal zar me zel sia man la ve khop mai I love link kanin pona thato box sia thian dang te ho po hianin nu man ti ve hle ning ka ri ai uang ve na sa to ni chuan kan strawberry
khai ho zong te le kan chocolate khai ho zong te nen chuan ba sa kan don lenga ti hian China factory kan to le don ni oma China chi sang heng ting en lo song bol ti te kan ven le manangi mo hen tu ni kan kalmek chu ni Mahabaleshwar le Pune inkar kong hi nuam thapar par kho mai ba sa chuan te nuama tlan zar mai chuanin he ta hianin China an factory outlet chu he Dhananjay ya China ani ome Dhananjay in tia ta hianin fresh 3mm mai China factory outlet na factory taka chu kan to man don talo ni mele ta hian an factory na China an lo zor suan mun le an lo so na mun kan tlo le don ni he ta hian ei ve chin ro an ti zela an kan thil lei china piang kha ta khona boma khona a injek zela minga kha ti khan atui kan ti kha kan chin chia ka danga ti chuanin a chunga sonin atui kan ti kha kan valei don ani mela ei an kal phei zela kan in line thui ve ang reng box ya an lo sema piang chu khomo ka lo ei ve chin kan ti zela kut kan do zela a hmin point tar tuk na chumin engenge kamala mi te khan an lo thana engin khang en test ka se ve zela kan do ve zela kan ei ve zela ti chuanin kan test bera po chu se chuang lem play chuang lo zo kan e next an lo do le kan e le kan e phei zela hetlaya test turan lo da upper post bera chan bera po kha om lo in kan mang ral tar ro ni ke phei chuang ka e ta chu me ringot le kha la chuanin eng khang e ka ya khoi khang e tui ti po ka thiam chuang lem play lo ti an lo test turan lo da chan ka chu tui khơi hi tui kan ti kan ngai na zong she na tur mai kha ni line ti ni ro zon kha por oling kan test tar ngot mai ni ti chuan chu ngai hen hei China chi sang China li changa siam song bol dan chi sang in lo om velia enga hen eng China na nge ni po khre thiam to lo ge phei chuan tui khop mai chen chi cheese le onion ti te nia a chen chu zira ti lampang te tin soi fia thế với cái chắc lấy mấy cha là chỉ sang này, combo pek kalau tê si sang han pek kom thế này tê lo mà, thì chuan đủ to cái cha na vel cái này ena cái này lấy fel vel to nu chuan Pune lampang panin cái này tan lệ vang á, thì chuan an highway hiện restaurant tak kalau lệ china hiện lại thì pure veg restaurant này tại hiện in cái này khang phak lệ don này, cái cha lampang hiện war khóc mày, cái car mỗi tak BMW iX thì nó vào ding này hi. Chung hay kan lut lenga ei tu sang kan ei lenga he vai cho he kan ei de ngat maya tun lai chu atui te po tui ve phian zela hian tlai restaurant hen book le a ai no por zo to nu chuan heng lai ve hen kan ding khothonga ti chuan Pune airport lam panin kan kal lenga ti chuan kan in tender to don ni kan trip alo zo to don ani kanin ngai na ve hlom to khop maya ngai te po kanin ngaya hian kan trip po anu amin kanin po tlang khop maya in tiga takai mu le anh em một tí po soi thấy ni to lo hian dam takin cái hole thei tura po be sei tiang ti chuan Pune airport kan chen ma de huan kan thian te then khat tan chuka san chu airport atanga ho rem chang lo le mai sok ho te an ho ve le don ni hi yen ke ni mun la de o jok chu airport kan pan tlang do na ngai ve khop mai tong le ngai ngoi mu le ngai ngo in before ngo te kan ti Facebook ate Instagram lama te kan in follow a tiang khanin heng ho te hi India ram ste sang mi te an ni hloma heng hi ka thian te an lo ni ta hloma hianin hlok thak hle mai ka tan phei chuan ti chuan da ka reng mo zat kan tlan nu chuanin Pune airport te pok an thleng le don nai to heng lai Pune khachung ani to heng hi kan tlan tel chuan airport kan lo lut to don ani airport kan thleng ta chuanin Pune airport ason kan lut tanga then chu Kolkata thlok tur an nia a then chu Gotia thlok tur an nia ti khanin Mumbai lama thlok tur te pon ti khan thlo na hi phir sung to mai zona tang hi chuanin kan kal ke mani kong thu kan zo ve don to Pune tang hianin aizol thleng direct flight lo lo wangin ti hianin Pune airport tang hian Delhi a kan thlok thanga chuan Delhi tangin aizola garon thlok chho le don ni jin kong thui thakani ti chong kan thlong ngar to nu chuan aizol garon tum ve le ta ti hian leng puya jejian karoni lo chho ro ate he a khe tai mem phur ho don ni a jeje footballer ai mulau me kalom hle mai ti chuan airport pel hle ka tu chuan te ka nei dun nu chuanin aizol lampanin garon chho le ta ka ti chin kha Pune kan sin na te le China factory kan tlo na te strawberry factory kan tlo na hun te karon tilan thei chu han ni le phot me sela kan video te top thleng minute thil section awangin kan loma next video a chuanin motor lampang chungchang te pro karon thur chho le thei to tur angai la kan video te nira lo mu zel thei nan
kan channel te meno subscribe pa meno like turin kan som chu ni in zawai in mang tha mu tu vek ole